Mizoram khawvelah chuan kan huat ber chu tam a ni. Sawhthing pawh ni se, ser pawh ni se, thil chi hrang hrang maw, zawngtah pawh tam kha kan do hneh leh thei lo. Kuhva thlengin maw, chu tam chu kan nuai bo thei dawn a ni. I damdawi hmang hian. Aw, nuai bo thei dawn. I inhuam maw? Aw, inhuam. A chhan chu serthlum a tamna chhan tam ber nia ka hriat pakhatah chuanin thal chhunga lei khawro hi an tuar lo thin a ni. Fur an lo thleng a, khami sik leh sa inthlakah khanin natna an rawn pung hluai ta thin a. Chumi tak mai chu kan ven tir ta a, copper oxychloride hmang leh hormones hmang te khan maw? Tichuanin thal khawro a tuar chhuah theih nan COCP kha kan hnawih ta a, boruak hnawng awm te pawh kha a lo hip khawm sak ta a ni. Chumi chu an hnawih chu a tangkai em em. Ret that tum chuan sawthing avang hian kan kang nawlh nawlh thei ni kun hnathawk tu te hi a nih loh chuan serthlum bawk kha lan thin. Tuma khawkhat pa hausa han en vang vang a in tha deuh ber hi ser huan avanga ding chhuak hi kan ni tlangpui ni. Mahse khang kha hmuh tur awm tawh lo. Tam vek tawh mai a. Ser hi a tam dawn loh chuan bul tan that leh ngam a ni dawn. District hrang hranga kan agri mithiam te, kan horti mithiam te hian kan product hi kut hnathawk te hi chawh ve sela tih hi ka duh a. Chu Saitual bikah chuan an chawh thin a. Kan mithiam ten an chawh lohna hmunah kha chuan kut hnathawktu te hian hmanna chang an hre lo deuh tlat. Tin, tunah hian kan mithiam thenkhat te'n a do zawngin an rawn khawsak avang hian tam tak chuanin ṭihbaiah an rawn neih deuh te pawh kha an awm ve zauh zauh a, khang kha pawi khawp mai. Inhnuai lamah an thlai damdawi chi hrang hrang tam tak kan hmu a ni. Chuan inchung lamah eng emaw zat an dah a. Chi hran deuh te pawh kha nih ka ring a, kan va lut leh dawn a. Chuan tlaiin thingthupui tiak ka hmu a, ka lawm em em mai a, hei an lo tih ṭiah a ni. Thingthupui te, ching it te tih ṭiah har em em kha a nia, ni hi chuan hlawhtling takin i lo ti ṭiak leh tawh a ni, ching it te, thingthupui te. Khang te pawh kha han thlur bing kha chak awm em em mai a, amaherawh chu han sawi tur kha kan ngah sia. Helaiah hian kan han lut dawn a ni, Pu Elias-a nen hian. Enge le Pu Elias hei? Hei hi hormones a ni a, chutah chuanin thlai hianin Hormones mamawh kha an nei ve a, mihring pawn kan nei ta a, entir nan mipa kan lo nei ta, engvang nge mipa kan nih tih chuan apa hormones keimahni a awm vang a nia. Chutiang chiah mai chuanin thlai hian rah tur te, peng han siam tur te khan hormones an mamawh kha puih ve kha han ngai ta a ni. Tunlaiah khawvel kan hmanhmawh tawh a, entirna thlai kan han ching a, tiak zung zung tura kan duh chuan a tiahna tur hormones kha kan pek khan a tiak ta vat ta a ni. Chungah chuan chingit kui ṭiah chungchangah pawh thlai ṭiak harah pawh hei hi a tangkai khawp mai a, tin hei thlai kan han kawlawm a, chu mai bakah stem cut kan tih ang atang vih nun ang chi ah te khanin a zung han chhuak vat tura a hormones mamawh kha khatiang khan kan telh a, khatiang khanin thlai hormones mamawh bik zual chi thum kan telh a. Chu mai bakah chuan a chawte nau kan tih ang mai, umm thla in tam tham an mamawh si loh, mahse an mamawh ve ngei ngei si ho, umm chu chu kan leilunga hniang hnar an hmuh lo ho kha kan pawlh ta bawk a tah hian chuvang chuanin heng hi a hmang tawh tu tute chuanin ah tha ti lo pawh hi an awm awm lo ve, an rawn fak mawlh mawlh khawp mai hei hi chu. Hetah hian chi thum kan pawlh ta oxygen leh cytokinins leh gibberellins a ni ta a ni. Chumi ah chuan gibberellins bik chuanin thlai peng hi ti tam chak lutuk a, min thlai hmun an han siam ta mai an han ching ta a, chutah chuanin an sik ta a zik a peng turin an duh ta a ni. Khami ah khanin a chang tin mai a han peng tura a han peng zung zung a, han thang lian zung zung tur khanin zia thi kan tih hian hna thawk tha em em mai a, hetiang zia thi han pek kha chuanin a chang thin maiah khan a peng ta a ni. Tin, a rah lampang chiah pawh oxygen hianin a rah te kha ti lian em em ta, bawkbawnah te chutiang chu ni ta. Tin, cytokinins hi chuanin natna an lo tawrh palh pawh a chhelna kha pe ta a. Entir nan thlai kan phun sawn dawn emaw khatiang khan cytokinins kan han an han hmuh chiah khanin an chhel ta rei tak kha vuai loin an awm ta ti khan nung chho zui ta a ni. Chu chu chutah tak mai chuanin vai ho kan tluk lohna kan sawi mai mai teh ang. Hei pan hnah phai atangin a rawn kal ta a, a vuai har lutuk phai pan ho hi maw. Mahse helaiah Mizoramah an han thar chhuak ve ta engvang nge a vuai hma bik tih chuan cytokinins vai hoin an pek ang kha pek ve nachang kan hre lo ta a. Mahse tunah chuan pa hnah chingtu tam zawk pawn hei an han pe ta a, a vuai har ta bik a ni. Tin, Vairam atangin changkha te a rawn lut ta a, bazar ah rei tak tak an zuar a, chumi hnuah pawh kan han lei hnuah pawh fridge ah eng emaw zat eng emaw chen kan han dah ta siam mai loin a tai ve zung zung miah lo a. Hei tunah chuanin khang hut. hmun siam ten heng hi an han hman tak hnuah chuan an khang hu te pawh kha rei deuh deuh kha vuai loin a awm thei ta khang thlai vuai hma kan tih ang chi ho kha maw ching it ang chi ah te tangkai em em mai a ni. Hei lawh tawh sa pawh kha hian spray kha tha a tin kan chawh danah hi chuan an lawh hma khan spray se kan duh zawk nghe nghe maw. A kungah maw? Aw a kung leh hna te pawh khan chuanin hei mihring ei atan pawh a hlawm lo a. Hei hi kan product lo tem ngat ngat thin mi pakhat hi a awm a, in product ah hi chuan hei hormones hi a tui ber mai, a hiar thlum dep dep mai a tia. Mi hian thil hian lo chik khawp a, lam chhip ah khianin mi pakhat min phur pui deuh tu hi a awm a, chu chuanin a tomato thar chhuah kha a lawh hnu khan an kap ta, engchen nge that Tih hriat nan hrim hrim khanin a khati khan a dah vang vang mai a, thla thum chhe loin a vawn thei a ti. Fridge ni kher loin. Aw, tomato rah lawh tawh sa kha maw? Tunah chuan tomato chingtute buaina tam tak hi chu an han lo a, chutah an han zuar chhuak a, zuar a khar chhawn ten an khar a, khami kha an hralh zawh hmain a vuai chhe thin a, a tawih thin a, khatiang chi lakah khan a veng tihna a nih chu. Tui pawlh dal viau a la ngai ang a tilo. Ngai aw, hei hi Kan inchawh dan kha a ngai ngar ngar ta bik a, kan product dang kha chu lei chhiat dan a zir ten kan inpawlh tam tir ta a, tin a thlai zir ten kan inpawlh tam tir ta. Hemi bikah hi chuan tui liter khatah ml sawm hi kan pawlh tir ngar ngar. Hemi hi ml za a ni ta a, tui liter za a pawlh thei tihna a nih chu daih zai khawp mai. Hei hi zanga man a nia. A man pawh hi to lo. Entir nan company siam chu ni se, Oxygen hi hran pain an rawn siam ta, Cytokinin sa hran pain an siam ta a, GH hi hran pain an siam ta a. Chumi chi thum lei kim thap tur chuan bur khat pava khat tling lo te te ten an pek ta a, bur khat kha cheng zathum samnga te an lo ti ta a. Chutiang a nih chuan cheng sang khat lai kan chen a ngai dawn company siam kha tiang kan lei kim dawn a nih chuan maw. Enge han en loh kan nei em? Hei hi nichin a Kan han sawi lan dragon fruit atana an hman thin florizen kan tih kha a ni ta a. A tih par hmana kha. Aw, hemi han hmang tawh kha chuanin an pangpar kha par reng mai a ni, chawl miah loin saron te phei chu kum tluanin hemi hmang hian an par tir tawp mai a ni, vul chawk reng mai a ni. Chutiang chiah mai chuanin hei hianin thlaia han hman pawh hianin A par hun dawnah khanin an han hmang ta a, khati khan a par a ti tam bawk a, a par a tam na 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 chuan a rah pawh a lo tam mai, chu chuan thar chhuah a ti hlawk. A rah a tam a, thar chhuah a hlawk kan tih rual khan a rah tam lutuk chuanin a rah quality kha a tlem thei a, chuvangin An chaw tha hniang hnar tur khanin kan product dang kha hman kha a lo ngai ve leh thin a. Florizen bik hi chu kan inchawh fimkhur a, hemi hman chuanin chutiang kha tiang chu hmang ngei ngei rawh tiang chi te. Hei a hman hun hi awm ta, thlai a par hun hma kah chu pawi deuh mai a nia, tum khat chu kan nuin a pangpar a kah bang kha ni tur a ni, keiin thil dang emaw ti khanin an thur hetiang chen lek lek khup chen pawl a ni lo kha kan kap a, lo par ta tuar tuar mai sia. An thur velah chuan khatiang khan tih chi lohna lai kha awm ta a nih chu thlai naupang lutuk han tih par tlat te khang kha a kung khan a tuar ve thei a, chuvangin a rah hun tawhah khanin khatiangah khanin hman chauh tur hei hi. Hei sawi loh kan la tlar dal tho mai a ni, kan sawi vek dawn em ka hre lo a, hei tawi te te tal chuan Puiles mi han hrilh leh thuak thuak la mawle. Ni e hei LS Agrobase Solution B kan ti a, hei chu tha lah bik kan chawh ngar ngar ta a, a chhan chu Tha lah chuan ruah a sur lo tui pek a ngai thin ta a ni. Tha lah min thlai an han thlai hmun an han siam a, tui an han pe a, an han pe ngial tum pawn chung pawn fur a mi a tluk lo thin a. A chhan chu ruah tui hi hemi tui sik kan hman ah hian a danglam ta a ni. Chutah chuanin tha lah tui pe ngar ngar mahse ruah an rawn sur a, an thlai kha a pawr ta hluai hluai thin a ni. Chutiang chuanin tui sik ruah tui anga siamna hmanrua a nia solution B kan han tih hi. Chu chu tha lah deuh bik ngawr ngawr an hmang a nih chu. Hemi hi a hman danah chuanin tui liter khatah khan ml sawm kan pawlh tir ta a. Chuanin chumia chu hemi ruah rawn sur ai hianin a chak lamah khanin a let thum tih bawr velin a la chak pha tho chutiang khan han pawlh tir chuan maw? Aw, chu chu tui pangah a en ruah tu hi thlaina ngeih maw? Ngeih aw. E, a nih tak chu. Tichuanin hei hi copper fungicide a ni ve thung ta. Nichina copper oxychloride kan tih ah kha chuanin pawlh neuh neuh kha kan nga a ni. A chhan chu a vitamin te han ti mai ila vitamin kan hriat thiam tur zawngin a chaw te kha kan pawlh tak teuh vang khanin thlai khanin natna ve nan khan. A min an han hman hman khanin a peng a ti tam lutuk a, chawr chak lutuk kha thlai thenkhatah chuan a ninawm ve thei a ni. Entirnan serthlumah te pawh a peng a mit tinah khan a pen kha chuanin a buaithlak riau a, dragon fruit te pawh a ni tho a, chungah chuanin copper oxychloride hman kha chuan a peng tam duh tur tam tura kan duh ah khan kan hman tir a, a peng tam tura kan duh loh ho kha copper oxychloride hmang hreh si ho tan khan copper fungicide hi kan siam ta a, chu chu hemi hi chuan a peng a ti pung ve hluai hluai lo a, a ti thang ve hluai hluai lo bawk a, natna tha takin a veng tawp mai a, natna enkawl nan erawh hi chuan a hman tlak chiah lo a ni, heng department ho in an chawh blue bordeaux an tih ang copper sulphate leh calcium chawhpawlh. Natna venna chi a nih chu. Blue Bordeaux ai mahin a thawk tha tur a ngaih Aw, thawk aw thawk thawk tha zawk a. Blue Bordeaux pawh hi natna enkawl nan ten lo chawh thin a, natna enkawlna tur a siam in lo venna tur chauh siam a ni. Kan mithiam te thiam dan hi engchin nge ka hrethiam lo a, kan ngaihdan te pawh hi inmil loh chang a awm thin. Tin hei best liquid manure kan han ti ta hetah hianin NPK kan hei company NPK an siam ang kha a ni ta a ni. Thlai Thlai chaw hi chi thumin an then kan tih kha a chapui tak tak kha chi thum a awm ta chu chu nitrogen leh phosphorus leh potassium a ni ta a, NPK han tih chuan N chuan nitrogen, P chuan phosphorus, K in potassium a formula lam tawi lak khawm kha a ni ta mai a, tichuan hei hi NPK kan siam ve a ni a, nitrogen leh phosphorus leh potassium kha tam tham takin kan dah theuh a ni hetah hian thung a na. Hei hi leiah pawh hman chi a ni a, thlai kung leh hnah pawh kah mai theih kha a ni a, hemi hi a tui pawlh tur tawka chu tui liter khatah khan ml 20 kan kan chawh thin dan a ni. Chuan hei ve thung hi humic acid a ni ve leh ta a, kan leilungah hianin soil scientist te chuan an sawi danin humus hi a tam a ngai a, 5% tal a awm a ngai an ti thin a, kan ram leilungah hian humus awm miah lohna Ang chi leilung hi a tam em em mai a, a awm tamna ah pawh 2% tih bawr vel bak a kai lo tlangpui a, 5% kha duhthusam neih laiin kha kha kan phak lo em em mai a, kan Mizoram lei hmun tin mai hian hemi humus a tam theih nan humic acid hi kan pek thin a ngai tihna a ni. Hemi hi a tuipawlh zat a kha hetan hianin ai kan ziak tho a, kha kha a leitute khan hre mai anga khatiang khan leiah kah tawp tawp tur a ni a. Tin chu mai bakah hian thal dawnah hian kah ngei ngei a pawimawh. A chhan chu hetah hian humic acid kan siamah hianin lei a khawro huna thlai chaw kal ral mai tur, boruak khur ral mai tur kha a veng tha em em mai a ni. Mi tam takin vawk ek te in han hmang thin a, bawng ek chu dah mai lo a, vawk ek kha engvang nge a dak hma kan tih chuan vawk kaw chhungah khan a chaw kha a awm rei lo a, a pumpui acid khanin a chiah zawp hneh lo a, tin a pumpui acid kha mi fulvic acid a awm a kha a ek chhuah khan a tlem tak avangin vawk ek chu kan hmang a, a that ta hluai mahse a lei kha a dap hma ta em em mai a ni. Chumi tak maiah chuan vawk ek chu kan hman hmain hei hian kan spray ang a, da zung zung lo khan vawk ek kha rei tak kha thlaiin an chhawr thei dawn a ni. Bawng ekah hi chuanin khami fulvic acid kan tih te Amino acid kan tih acid pawimawh neuh neuh kha a awm avangin a da har bik kan ti thin ni bawk ek chu. Chu chu vawk ek leh bawng ek in an lohna kha a ni a. Eng lei pawh kha hmang dawn ta ila, khamia thal a nih chuanin bawng ek pawh hmang dawn ta ila, hemi humic acid pek hi a pawimawh ta a. Mahse furah chuan a ngai teh chiam lo deuh ta a ni. Vawk ekah chuan engtik hun lai pawn hemi hi kan hman hmain a tihhnawh nan khan hman tur a ni a, chumi a tui pawlh tawk tura chu tui liter khatah khanin ml 20 in pawlh anga kha khanin vawk ek pek tura kha in han ti hnawng dap ang a, tichuanin thlai bulah te tiang khan in dah ang a, chutiang chu a hman dan a ni. Chu chuanin a vawk ek chakna kal ral palh thei kha rei tak a chelh ding dawn tihna a ni chu. La inzawt dawn ila zawh tur ka ngah em em mai a, amaherawh chu. Ama chanchin tlem han zawh ve hrim hrim a ka chak a. Nia, zualpui thuak thuak kha kan sawi chu a ni deuh mai a. A hre chiang duh kha chuan phone atang ten kan inzawt chiang tur a ngai tel a, tin hemi zawrhna dawr a awm a, Aizawlah pawh hmun kua velah khatiang khan kan ngaihven mai tur a ngai tel a, tin hre chiang duh in awm kha chuan ka lo hrilh hreh dawn lo cheu ni, Puia leh Sate phone number hi ka lo pe hreh dawn miah lo cheu ni tih te pawh kan sawi tel duh a. Chuan zirna lam hian eng ei thlen? BSc Agri, BSc Horti, MSc Horti. An tih ang degree te i nei reng em? Science lam hi ka tuina lam a nia, chuvangin ka la hreh tlat thung a, a chhan chu ka atchilh buru dawn lutuk a, mi pangngai lo ah te pawh hian a chhuah theih mai dawn ka hria, chuvangin commerce subject kha kan la ta a, chutah chuanin kan graduate a, chumi hnuah chuanin PG diploma course hi ka zo leh a, post graduate diploma course kan zo leh ta a ni. Sorkar hna lam chu i ngaihtuah lem lo a? Ka kawng tur a ni lo aniang, khawi khua khua te mah hi chuan high school zirtirtu tana mathematics teacher tur atan khanin min sawm neuh neuh khan a awm a, mahse private te kha nih hlawm vangin aw kan pawh lem lo a, sorkarah hian Eng hna mah hi ka la dil chhin lo hrim hrim a, tin ka tum dan chuanin mahnia eizawnna insiam sak hi ka duh dan ber a ni. Chumiah chuan kan ram kan ram education system hi kei chuan ka sawisel mawlh mawlh reng a, kan ram hianin kan ram education pum chhuak ho naupang hian eng nge an hma bak tih chuanin sawrkharin hna pek loh chuanin an beidawng tlat mai a ni. Chumi chu eng nge graduate ni ve si kha chu sawrkharin hna pe lo mahse amah khanin tikhan a inhai kaw thei tura ngaih a nih lai khanin sawrkharin hna pek loh chuan helamah Hnathawh tur khan hre lo reng reng hna dang kha an tuipui tawh si lo a, chumi chu kan ram education system in naupang a hrut dan a ni a, hei a pawi ka ti khawp mai a, hemi thlak danglam tur hian elementary school te pawh hi din a tulin ka hria, chung te pawh chu ka chak lutuk. Topic hran daih a ni tawh lo. Aw topic hran daih a nia. Chutiang i sawi takah chuan MA val kan nia, BA val hna awm lo han tih hi i pawm ve dawn lo maw? Pawm dawn lo aw. A chhan chu Hna a awm a ni tih lan chhan chu kan chheh velah hian hnam dang an tam a nia. Silchar atangin ten, Karimganj atang ten a ni la te khatiang khan an rawn lut a. Engvang nge tih chuan hnathawh tur an hmuh vang. Hnathawh tur hmu lo se chuan an haw daih mai ang. A hranpa ngaihmawh pawh an ngai lo. Chhuak ro tih pawh an ngai lo, hna hi thawh tur hi hmu lo hian siam ila an awm rei peih lo ang. Engvangin nge an rawn awm rei chhan tih chuanin hna an hmuh vang a ni. Tin, khawchhak lam atangin khawchhak lam te phei chu kan unau te an nia, khatiang khan thenkhat chuanin foreigner, Burma mi an tia an ngaimawh em em a, engvangin nge an ngaimawh em em khan rawn awm luih tlat si. Min min ngaimawh ta se awm nuam kan ti miah lo ang. Mahse awm nuam an ti tho nih a chhan chu hna an hmuh miau vang a ni. Mizoram ah hian hna tam lutuk a hnam dang kan ngah phah kha ti a nih chu. A dik khawp. Agri and Allied sector bik ah hian a nia kan tih eng nge ni tih tur hi la tam thei em? E, tam thei e. A tam a ni tih lan a chu maw? Hei kan ram hi a pumpui mai hian agriculture land atana hman tlak loh hi chu a awm mang lo a ni. Tunah hianin kan luah chin ti mela kan chhawr tangkai chin hi Mizoram pumah hian 30% pawh hi a tling lo ta a, 70% vel kha kan dah awl ngar ngar mai a ni. Thing leh mau an awm satliah mai mai khang te kha hman tangkai theih vek a ni a. Israel ram Keini aia keini ram tiat bawr vel an ni a, mihring cheng an tam zawk a, chuti chungin an ram zat ve dawn kha thlaler thlai thar theih lohna hmun a ni a, chuti chungin Israel ram atanga an tomato thar te, USA ah te, khutlam America khawmualpuiah leh Europe khawmualpuiah hian an thawn chhuak char char reng a ni. Chumi keini aia ram chhe ram nei chhe zawk siin chutiang khawp An thawn chhuah theih chuan enge kan hma bak tih chuanin thlai thar chhuah hi tam sela chu chu khawvel hmun hrang hrang atang pawh hianin tikhanin an rawn la emaw kan export emaw khatiang anih khanin kan hlawkpui dawn a ni. Tunah hian export quality tha deuh kan neih chu sawhthing leh hmarcha hi deuh chauh hi kan export a, tunah hmun phiah tlem kan export a, tomato te hi export chur chur tur khawp hian thar chhuak ila, kan thar chhuah hi a tlem lutuk a, buaipui tham a nih loh vang hianin tian company te pawh hei private sector ang pawn an rawn lut lo ta a ni. Entirnan buaipui thamin eng emaw te hi han thar ta ila. Thei thei hai ringawt mai te pawh hi maw hei Frooti company siam te pawh an awm ve leh mai ang. Hmalakna tur hi a tam lutuk. Dik chiah, hei hnam dang bayar lian ho hi chuan thla khatah metric ton engzah nge min thawn thei ang. Metric ton in nian teh keini quintal 10 velah kan buai a hralhna kan nei lo kan tia. A market hi a zau lutuk tawh a, kan inhai ven tur hi tam lutuk. E, hmarcha phei chuan vai ho hmarcha hi zia kan hria a, ram pum pawh hian hmarcha buaipui pawh ni ila an thla khat rawt daih pawh kan nei thei nang chutiang khawp chu a ni hmarcha phei chuan. Chuvang chuan eizawnna hi tam. A beidawn thlak loh tur aw. Aw, sawhthingah te pawh hian tunah hianin a tona ber nia ka hriat chu Australia khu nia. Process sa hi an zuar thin ta a, an phoro an her dip thin a, chumi chu kg khat India pawisa cheng sang khat ang bawr vel a lo ni a. Tin, an pho hma khanin an silfai a, a tui kha an sawr ta. Khami a tui sawr kha chhiat mai loh nan An han process leh ta. Chumi a tui chu liter khat cheng sang chuang a ni bawk a. Chutiang a nih chuan sawhthing kg thum ang bawr vel hian chu chu daih daih ta. Sawhthing kg thum hi han her ta ila a tui hi liter hnih vel a chhuak hial ang. Chuan han phoro pawh khan a tak kha kg khat vel a chhuak ang. Chutia sawhthing kg thum chu cheng sang thum an bawr vel tihna a lo nia, kg khat cheng sang khat tih bawr vel. Sawhthing te phei chu kan ram leilungin a mil em em a, ram thiang am a, kan ram thar zuanah a tha duh em em mai a. A tam vena tur kha kan nei ta a ni. Tunah a hran pahin sawhthing tam vena tur liau liau kha kan han siam chhuak ta a. Chumi chu enchinna neih thlap tawh kha a ni nghe nghe a, a rin tlak a ni. A tam nge ngei thinna hmunah a tam nge ngei dan turin Khatiang khan an enkawl a, mahse chuti chungin a tam venna kan siam a kha an han hmang ta a, tam miah lo khan a awm ta a. A tam tura enkawl dana chu March thla lin a tam duh tiang zawng zawng, ruah sur lai hlo thlawhin a tam duh tiang zawng zawng khang kha a practice kim vek ta a, chuti chung chuan tam loin a enkawl ta a, August thla a enkawl chin kha duh tawk ta a, October thla khanin enkawl leh chiah tura kha A lo hmaih palh ta a, November leh December thla tan ta thung a ni chu chu. A ni tak chu. Pawi khawp mai. E, ka phur viau zel mai a kha. Hei vawiin thleng hian vai a leitute kutah hian kan sawh thing hi la awm a ni. Nia. Cheng sarih te cheng nga rawn lei kum te a awm a. Keziah cheng sawm nga ai to char char tur a ni ringawt mai a ni. A pakhatah chuan sorkar hian buaipui ta se Mizoram kut hnathawktute tan chin sup sup a chak awm a, chumi chu chhan kan sawi hmasa zawk teh ang. Entir nan mi pakhatin kum khat sawh thing a chin hlawhtling chuan concrete a sa thei mai. Thei e. Chutiang a nih chuanin mla term khat chhung hianin hemi hi kan buaipui chuan concrete in nei pha lo an awm dawn lo a ni. Concrete hi thingtlangah pawh ding ter tuar mai dawn a ni. Chung hun chu a rawn her chhuah theihna tur khan he sawh thing hmang hian hma lak theih Tuna kan sawi hma bak tak chu nia, a process chungchangah khanin khami Mizoram CM rei tak lo tang tawh Brigadier T Sailo kan hriang a, kha khanin GOP tiin Ginger Operation Project tiin Sairang daiah khuan a zu din a, kha kha a hnu leh a sorkar te khan an rawn ngaihven lo ta a, khami kha mnf sorkar khan engtik hun lai emaw khan BOP tih khan a thlak a, B kha bamboo tih, G kha G ginger tih ah khan B bamboo tih khan a thlak ta, chuti chung pawh chuan a hlawhtling lo ta a. Pu Thena kha PMM kha tih hun laia MPC kha sawrkhar ta ngar ngar se chuanin tunah hian sawhthing process na khawl kha kan nei vek tawh dawn tihna a ni a. Hemi hi chu a mimal ang pawn tunah hianin buaipui hi a khirh lo a ni. A chhan chu mi hausa kan ngah ve tawk a ni khatiang lek lek small scale industry lek lek ti thei tur pa hausa kha Siaha te Lungleh te Aizawl ah te kan ngah a ni. Kan than harh chhoh chuan kan ramah hian sawhthing buaipui tham a awm chuan sorkar in a control lo a, duh tawk a a hralh tu te emaw a ching tu te emaw a la tu te emaw an zalen kha chuanin chung company te chu Aizawl ah te Lungleh ah te process a khawl te chu awm fer fur mai ang. Tunah chuanin a tih ngaihna awm lo lawm a chhan chu tuten maw tender kha sorkar train an chhan tir a, a bak kha chu an restrict hmiah mai sia maw? Khami kha a pawi em em a ni. Chu chu Zoram kut hnathawk tuten sawhthing ching tuten an hralh to theih loh chhan chu a ni a, chutiang thoin hmunphiah leh hmarcha pawh a ni tho tho. Tunah chuan kut hnathawhah hianin tam tak hi an beidawng tawh a, hei hi enge chhan tih chuanin kan sorkar hianin Hrek bia tih re thei a, tlawm te te a, vote lei hi an tum ber emaw ni tih ngaihdan kha sorkar hmasa te chet danah khanin keini chuan kan pu ta fur mai a ni. Kei chauh lo pawn midang pawn pu an tam hemi hi ka hre vek tho a, mahse khang kha chu sawi mawi a ni lo a, a chin chhuak chuan sawi lo mai ang zawk a na. Kut hnathawk za sawmruk chuang vawiin thleng kan la ni a, hemi kan be reng na chhanah hian engei puh chu thil chu ni tho em? Chumi lovah chuan ka puh pakhata chu kan leilung hi enkawl hmasak ngai hlek hi awm a. Chumiah chuan mi ramah pawh ni tho tho Israel te pawn thla ler engmah to theih lohna kha tikhan thlai china tur khan an siam danglam a. Chumiah chuanin. Buh leh bala kan intodelh lohna pawh te pawh hi nge tih chuanin thlai kan thar tam theih lohna san tih pawn kan ram leilungin a tlak cham hi zir chhuah ngai. Chumi ah chuan hma ka lo la tawh a, kan ram leilungin a nawlpui a, a tlak cham thin kha khatiang kha khi chuan ka lo zir tawh a, khang ho pawlh kha kan pawlh khawm kha best organic fertilizer kan tih kha a ni ta. Chung ho an theh chuan kan ramah Thlaiin eng leiah pawh khanin chaw tla cham lo mai. Chuti chuan thlai chuan tha mai. Khamia kha tunah hianin kan inpeih fel vek tawh tihna nei chu Zoram hian thlai tha tak tak thar chhuak turin eng nge chhan tih chuan lei chhia va enkawl thatna tur kha keinin kan siam a, khami kawng han zawh tur khan sawrkhar erawh a la inpeih lo a, kut hnathawktute kan la inpeih lo a ni bawk mai. Chumi chu ka tun. Tun tumah chuanin ka mawhpuh chin ka sawi chu ni phawt mai se. He thil i ngaihtuah i bul tan dana hi mi an hrilh chhan phawt. Hemi hi chu a rei tawh a, college ka kal lai te pawn ka rilru a awm deuh ngar ngar hi ania, eng emaw lai sang hnih pakhat kum tih bawr vel kha ning ka hria a. Chung bawr velah chuanin Japan scientist Soil scientist thu ziak hi ka hmu chhuak nawlh mai a, Lessons from Nature tih bu nia. Chumi chu ka chhiar a, ka rilru a hneh em em mai a. Khuarel zul zuia thil kan enkawl kha a lo tha ber a ni tih hi chumi atanga ngaihdan ka siam chu a ni. Entir nan ramhnuai te kha kan entawn tur a ni mai a, thlai kan chin dawn chuan ramhnuai engtin nge thingkung a lo awm, engtin nge khatiang khan enkawl ngai miah lo a, Thing ten lo puitlin a, mau ten lo puitlin khami a kha kan zir tur ni mai a, chutiang kher lo pawn vawk kan vulh dawn nih pawn sanghal kan entawn mai tur tih kha khatiang kha a rawn thupui a, chuanin tunah pawh hian kan theory reh reh ah hianin kan inzirtir danah hian ramhnuai kan entir kan entawn tir deuh tawp a ni ber. Entir nan WhatsApp te a lo chhuak a, WhatsApp ah group te kan siam a tikhanin Kut hnathawk huang te kan han siam a, mi tam tak an rawn lut ta a, KVK a an latest result te kha tikhanin kan kan zawt chhuak a, khatiang khan Mizoram leilungin eng nge tlak cham tih kha a nawlpui khan kan khai khawm leh ta a, chumi a a tlak cham mil tur chiah chuan best organic fertilizer hi kan han siam chhuak ta tawp mai a ni. A tlak cham a chu engtinge i i hmuh chhuah laboratory changkang tak kha i nei bik awm si lo. Chu KVK result atang chuan data kha ka la khawm ta a nih chu. Chuan zir belh tur kan la nei em? Hei a tlakna leilung a zirin lei sen, lei thur, lei al kha mi mil zel khan i lei tha kha siam a ngai nge tuna i lei tha siam eng atan pawh khan a hman tlak vek. Aw aw aw, chu tak chu alawm. Hei kan Bible zirtirna nen pawh hian in mil chiah Isuan engtin nge sawi kan tih chuanin buh chi teh khin thu a sawi a. Kha buh chi kha eng variety nge tih lam kha a ngaih pawimawh lam a ni lo. A thawktu in a taima em tih lam pawh kha a ni lo. Engtin nge enkawl dan technology pawh kha sawi chuang lo, a then pial tlep lei charah, a then kawng dungah, a then lei tha hmunah a tia, lei tha hmun a tla kha tam takin a lo pung a ti mai alawm. Chuanin engtin nge thlai kan chin chu tam takin a lo pun thei ang tih chuan a tlakna leilung kha a pawimawh ta em em mai a, chumi chu a tlakna leilungah khanin thlai chaw a awmkim kha a pawimawh ta, a awmkim mai bakah thlaiin hliang hnar khawp a an hmuh theih tur khawp kha a awm a ngai a, chutah chuanin kan ram leilunga thlaiin a hniang hnar loh thin anga kha tikhanin kan va pek belh tir tihna a nih chu. Chutah chuan lei ni chian i sawi ang khan lei sen sing seng khiang lei tih angah kha chuan hman tam a ngai deuh a, khatiang khan a lei that dan a zir khanin tunah hian total dissolved solid an ti ta, TDS, chumiah chuan leilungah hianin umm Eng emaw inchiah zawp, humus kan tih ang kha, a tam kha a pawimawh ta a ni chinah pawh kan sawi tawh kha. Khami khan a tehna a an siam ta a, TDS tehna chu ppm a ni ta a. Khamiah khanin ppm ah hianin 110 atanga zali inkar hi an recommend dan a nia mithiam ten. Chumi hmanga kan lei kan teh reh reh hianin hei heta lei test tur rawn keng khawm chin hi Ka teh chin chu ni mai a, chungah chuan sawmruk kai phah ka la hmu lo. 100 kha minimum a nia, chumi chu 100 kha an pel chho tur a nia. A thenah phei chuan 40 chauh te lo nia chu tan lak chu kan ngai nasa hle tihna a nih chu. I siam bik a chu lei tih thatna leh damdawi a venna lam a ni ta. A ven nge pawimawh a lei tha? Lei tha kha pawimawh ber, a chhan chu lei that chuan thlai kha a rawn a than te tha a, hrisel a, natna pawn an ngam vak lo. Marawh chu kan leilung a chhiat em avangin Heng a venna te hi tun atanga kum hnih velah chuan COC, copper oxychloride kan tih te kan siam tawh loh ka beisei kei pawn. A chhan chu thlai natna ven ngai tawh lo tur khanin a leilung kha a hrisel tawh ka ring. Heng kan product hmanga enkawl ngar ngar tu tan chuan maw? Sik leh sa zirin natna thar kan la hriat ngai lo pawh rawn piang ve leh thei lo ang maw? Khang lakah pawh khanin a la veng reng tur a ngaih. A himna tur kha chu natna te chu engtik lai pawn a leng a, tunah pawh heng boruakah te pawh thlai natna te pawh mihring natna te ranhri te pawh a awm mup mup ang. Mahse chumi tuar lo tura thlai kha an hrisel that kha a pawimawh ka ngaih pawimawh ber zawk chu a ni. Chumi hrisel tur chuanin a leilung kha hrisel phawt se A boruak chu kan tih hrisel leh thlei theih loh a nihna lai kha a awm a, chumi ah chuanin heng a natna ven ngai lo tur hian thar chhuah dan kha a awm alawm. Entir nan lei han khuh chungchang te, thlai enkawl dan chungchang te, a chi atanga uluk a ngaih thu te, a leilung sawng bawl dan kha a chip chiarin KL Mizo Production keima sawina thin channel kha a awm a. Hei vawikhat chu kan nu ban hetiang lah hian an thlek tuar mai a. Chumi ah chuanin Mizorama skin doctor thiam bera kan ngaih kha kan va rawn ta a, chutah chuanin a damdawi min lo chawh kha treatment ang thlap khanin thla khat chhung an tih khan tlem chuan zia deuh angin lang mah se a dam hlen tak tak lo a ni. A treatment kha a chawh ang khan a ei zo tawh sia, enge kan hma bak leh tih chuan a ngai bawk pan leh kha a ni. Mahse hemi hi copper oxychloride hi tui pawlh lovin ka chulh tir a. Vawi hnih bak ka chulh hman lo a reh lai ka hre lo a ti.